ri dil hi misopi pu te sa khole tharau khovel rin dan ne na inkung kai na lo nei to thin ani awangin ri dil zun zam chuan mizo nun a phuara chumi lama lungle na chuan thole hla tam tak a hring chuak ani chu tiang taka thuka zonuna zungkai tu ri dil chanchin chu chip chial deuh takin ilo soi zui zel tiang o ri dil chu mizoram khopui pakhat champhai atanga kilometer samni pokua ahla tiaului chhaklam india le myanmar sim don tonna zo khothar le khumoi omna tiaului atanga kilometer ni vela hla myanmar ramchhung khothi rama ania chin state ta po a dil zau ber ri hi falam pan na kongbul ri khodar khubula ani falam lama tang chuan mizoram lampan na champhai kal na kong mel somruk pali na a ani tiawa tang chuan tidim chu kilometer somnga pali ania tiawa tanga falam ero chu kilometer zathum somli ani thung ani man lai ti tian soi thin thon thungai nom taka chuan ri te u nau mi chano pang pahnih in hmangai tak te hi khochak kelemio phai mun pakhata hian an oma an u nau hi naupang te an nih lain an nu chuan a thi chana chutia an nu a boral taka chuan an pa in nupui dang a nei le a nu hron an hron ta a an nu hron chuan ri te u nau chu a hmustin a tir thei hle thina an nu hronin a du da na te chu chhel takin tua tang tang ma se an nu hron sual na ero chu a zual zopui vai hlen hlo tiang main ri te u nau chunga chuan a sual zual deuh dewa ti hlum du khopin leiru chhia a puta ani ri pa hne na chuan ri te u nau hi kho em em a mu po ka mu pe to lo iti boral lo chuan ke chu ka hole mayang kanin nei thilo ni mai ro se ati hiala chu tiang ani ta ka chuan ri pa chuan aril ra afate han tha em chu angai tu in ni thein a hrasi lova aril ro ha le boi chu a hui pap pap maya hun enga mo chen ai ngai to hnu a topa chuan ri te u nau ai chuan anupui chu a thlang ta zawka nikhat chu anupui thu zawmin ri pa chuan ri nau chu chawhmeh zawng a ramva puiah a sawma ani chuan an hron le apan achunga rilru chi an put dan chu hремia lovin ngai tha takin a zui ve maya ram hnuai ngopil ril taka a hruaya tu man an hmu lo ni a hriat hnu chuan a fanu chu a that ta a ngonga tanin a hnute a hlepa alu le a hnute chu hmun hran daihah a paia a haw ta ani ri chuan tlaya apa ama chawa alo haw a hmu chuan a ngai a tha lo hle a apa hne na chuan kapa kanau hi engti zian nge alo va haw har bik ve atia apa chuan a thian ta hne na aleng ani kha ati san maya zan ri ei kham rei tak hnuah pawh a nau chu alo la haw bawk alo la haw tak lo fo a chuan ri mang ang chuan apa chu a nau lo haw lo chan a zawt non le a mahse apa chuan hnunga kawl ek alo thai ri ani kha ati san le tam maya ri chuan a nau lo haw hun chu tlumte thlir khian alo thlir thina khua alo tlai zela zan alo ni ta hiala an hronin a u nau a hu an u nau a huat em awangin apa chu ram hnuaiah ava tha tir ani a ring ta a alung chhe chu a tapa a tap chaw tawng khung chu alo mu hil ta a atu khua alo var chuan ni thenga nga a hriat lo awangin zing taka an hron le apa hriat lovin a nau zawng tur chuan ri chu akal ta hnang hnanga lung che tak khia ram hnuai ngodur pui mai hnuaiah chuan a nau chu a han au thina au thang khawk mai lo chu
chon tu om si lo theire tak hian are vong vong mai sia anau chu azong zela kina chuan a hlo thon ruk ang le arin ngam chi a box si lo danang takin anau chu thi in awa mutange ya an bel chianga alu le anu te chu abo dei le ngal tap chu chungin anau le anu te chu anau lu le anu te chu azong ta a reilo te a anau lu chu a mumaya anu te ero chu azon ngia nuwa po a mo zo ta lo wangin a ban san ta a anau taksa le alubung chu achuk tu aringota ilama hole ngam na chi rual ani to lo wangin ram hnuaya anau ruang bula chuan atap maya chutia ri lungai le mangang taka tapa akun reng lai chuan lasi nula hi abula chuan alo kala ri ingti ziange ni lungaya itra mai le avatia ri chuan kapi mo kanau pan lain kanui min thi sana kanau hi me che pahni kan u nau hi me che pahni kam nia kapa in puidang ani ta a kanu thar chuan kan u nau chu min ho em a athu oi ma ila min ti du da reng thawa kena chuan kapa chu kanu hon lama chuan atangin aril ru a min ta a kan nu hon rem ruat na in kapa chuan kanau kamhai em chu ram hnuai helai hmuna hian hruain a thatta ani katan hole ngam na chi ani to silova kom dan tur po hi ka ngai to ngam to lo ina hole donila milo thalve mai don sia chu ai chuan kanau ruang bula ta hlum ve mai hi ka thang zok ani tin a changa lasi chuan ri chu akhongai ta hle maya tanpui atum ta a e ri lungai mata che inau chu anung le em solai ngowa son vakalla thing pakhat thingpa ngai hna pakhat chau nei iwa mu anga chu hna pakhat chu lala ikutin inwai som anga inau rong chu alu tanga akilia thengin zu chuak vekla alo nung le mayang tun huwa po chu thing hna chu thil ti thenan i mang zel don nia atia lasikal bo nu chuan ri chu thing hna la tur chuan akala lasin la hril ang chuan atia anau po chu alo nung ta a ma se anu te ero chu azong mu zo talova chutia anau lo nun le ta ka chuan ri chu alom hle maya anau nu te akim lo tur ero chu tingana dang om ta lo wangin nuta nei lovin om don ta ani ri nau lo nung le chu atui hal em maya ri chuan anau chu ti taka tui hal dang ro chu akhongai hle maya an vela la tui in tur awang sia ri chuan anau a hmangai awangin ami hring ni na po chu thail zo to hek lo le anau hne na chuan nang tui halai thi ai chuan he thing hna thil ti the na nei hmang hian tui dila ka chang anga ti chuan nangin min inanga ti chuan nun nan i hmang do nia ni ma sila min kal san hau suang che atia ri chu dila achangta a anau chuan tlan thin ani a u bula chuan omhun na khuar ve ta a nakina chuan tlangwal pakhat ramwak hian ri nau chu a hmu fu hlo maya a mel du zawng tak mai ania nupuya adu ta hle maya a beta ngala ri nau chuan katan khua chen ve ngam ani to silova a chan chu kapan min thata min hmu le phei chuan min that le tu mayang chu pa ka u ri hi kalsan thei kan ni lo atia tlangwal chuan ri nau chu adu em awangin ram hnoya chen ve mai po chu a hnial ta lova chutia ram hnoya chen ve mai a hnial tak lova chuan anin nei ta ani tlangwal chuan ri nau chu nupuya anei hnu chuan fa an nei ta a ma se hnute pek tur anei lo awangin an mang ang ta hle maya ri chuan
naute kha li chunga hian ram thak tha ula keman kalo en kolange atia ti chuan naute chu li chunga chuan an thak that ta thina fa an ne piangin chutiang chuan an ti zela ri chuan alo en kol sak thin ani fa pathum an nei hnuwa chuan tum khat chu a pasal chung ka hne na an vazina a pasal chung te chuan chutia an fapa nu puin hute a nei lo ringot mai chu an hriat thiam lo awangin mei chen hute nei lo chu mihring ani thei lo ini pui hi ram huai nula ni hi i then ngei tur ani tiin an soi thiat saka an ti du da ta a nuam an ti lo awangin an ho le thuaya an nom naram hnuai an thlen le hnuwa po chuan a pasal chung te chuan an la ron thi thai zui ta renga an du lo thu chu an la soi zui ta fawa chu tianga an la ron ti boi ta ka wang chuan ri chuan anaw te nun na chu der thonga a khiat awangin anaw te fa en ko sak chu a pe chuak le a ti hian in fa te pathum hi hruai ula at du da tu chu mu phak lowa om hun va khwar ula ti po khothang lama om hun ka san do ne atia ti chuan ri le anaw te nu pa le an fa te chu in thenin an him na mun tur lam panin an kal chuak ta a ri chuan thanglama mizo pi pu te thang tla chu zui zel zui zai arela sepui ranga achanga a omna kelemio phai tang chuan vom lutlang zur ngopuya chuan a chola amun ka santa ka chuan no te a kal sana ri no te ti ani he dil phai zo la hian fu a oma amuna chuan a fe theya hon tum ero chuan riar tui phur ang dewin a kalpui thei der lo ni in an sei than tlang dung zo in akal phota falam pan na kongpui azuya falam atanga hlavak lo lai zo khumonga ha cholin ahan om khumuang le phota helai hmuna omlai hian lai zo khopa pakhat hian ri hne na chuan ma soma dilin a hlui sen le vok no thau thatak kengin avahlana ri chu tilom hle maya alom tu suinan lai zo pa sum huna chuan acham chung zong lasinula angin puan ata a lasi puan ta lai chu a eng sur maya mei cher ai puin a eng zoka lasinula hmel mu theilo khup hian a eng sa a ni eng tu khial eng ani e an ti thin mihring mu chu adu si lova a in thup tata in nei tu te po chuan a tlan bo mai an hlo awangin an en thangam lova an chung ko tan po mal somna a thlen awangin tv an hlau em zawk ani naki na chuan zana lasi puan ta laia an in lo eng phut mai chu engwange ni ang ti hriat an chakin in nei tu te chung ko zinga pakhat hian a chung te hriat lo hlan hian a lova bi tha a chutian mihringin an hmuta ka chuan lasinula chuan puan chu ta du to lovin a puan ta lai chu akal san ta dai maya akal bo hnu chuan in nei tu te chuan lasi puan bu chu ro in an kol tha ta renga chu puan bu chu an kol tha chung chuan mal somna an dong na sa hle thina trampui kuma po an tram ve ngai lo ani ri chu mihringin a puan ta lai an hmutak a chuan sepui ranga chuan changle in akal son ta a awm na hmun lui zol chu ri ram ti ani ta a dil ero chu a awm lova len tlang dung chhuah chhawng lama awm hun khawr na tur zawngin akal zela bo chung khua le khau pawl in rina khaw in kar chiak zol ti ta ka khian awm hun khawr tumin lia han chang le ren rona ma se zol azim deuh awangin a awm leng lo deuh ani chu baka a bul lawka luang run lui lung lui huain a hu phura heta i awm reng chuan nanga in kan hiam zawk sia kadawt kang vek mayang che imong ka hol bokang ti in avau khur khur mai bok sia ri chu sepui ranga changle in phur hlan a siama thok le khata akam duaka bu vung vung chunga khuthlang panin
len tlang aliama tui pheilui akana bolte ti le tak mangkhayan mana an thana mun hlui mun rem chang taka hian a chawr hadam le a note pakhat akal sana heri note hi tun thlengin ala om a omna hlui le akal konga azunna ate note akal san nuala helai ri note omna phul hi mangkhaya an tha hun lai kha chuan bolte ti ani reng thina tuna chuan bolte ti ani ta man lai champhai lel mangkhaya ralte an thana mun hluya hian mangkhai lu an khaina pang kung po mu thein aladam reng ani akal zela bo chung kholu a thenin zunram athiara azun chu dila bok achang le a tuna tuitlin ti ani len tlanga aliama tuna khothlir daya azung le a azun chu dila bok achang le a ri note an vua tuna hai hian khua le chote khuing kara omkhi ani chiao lui kanin champhai zo la om hun arem chin vela alo zau khir maya tlangbok te takte te kar cha chuan alang kim theidon bok silo furtui tamlai chuan lo seng ma se thala chuan lo seng donin ain hrengang lova anung zang alang dut thina chu ba ka sepui vara changthin kha sepui duma achan thin awangin adu lo ani antibok note nei lovin alo kalna lam khodar tlang hnuai phai zol rai du mai lama chuan alung alen ta a alet le ta a akal lama a sit deuh le biru dewa hriat kha ni ma se chiang lui kan chhole in a han bok chin vela langsar vak lo ma se alan kim thei tho awangin tuna a omna hmuna khian dila achanga om hun a khuar nge ta ani ole tuna tan chuan khati zom kha ni pot sela video le peka ron thun zom le don nia